Thil mak lawrkhawm Episode 27, Hmanlaia thil thleng awih awm loh mahse a tak tak ni si te. Pariatna, Modena leh Bologna indona. Kum 1325 khan khaw pahnih chu an indo chiam mai a, an indo chhan erawh a ropui lo khawp mai. Bucket vang a ni. He khua te hi hman atang tawh a khaw inhal tak mai, inhaw tak mai an ni hrim hrim a. Tichuan Modena sipai thenkhat chuan an Pope leh Roman Emperor te hriatpuina in Bologna khuaah chuan an lut ru a. Tichuan thing a siam bucket chu an ruk sak ta a ni. He bucket hi Bologna khaw mipui ten an khaw tui chhun chhuah a tui an lak chhuahna ber a ni a. Bologna mipui te chu he thil avang hian an thinrim hle mai a, bucket chu pe let leh turin an ti a ni. Mahse Modenese ho chuan an pek let duh lo vangin Bolognese te chuan indo thu an puang ta a ni. He indohnaah hian Modenese te chuan Bolognese te hi an hneh hlauh mai a, a hnuah remna thu an ziak ta a. Tichuan Modenese ho chuan Bologna-a an thil lak tam tak an pe let nghe nghe a, mahse kha bucket kher kha chu an pe let ta chuang lo va. Tun thleng hian kha thing bucket kha Modena ram Torre della Ghirlandina hmunah dah that a ni. Pasarihna, Sazupui buaina. Kum 1859 khan English mi Thomas Austin chuan England-a sazupui duhawm tak tak 24 te chu Victoria, Australia hmuna awm turin a pe a. Khang sazupui te kha an han inthlah phung ta tak tak mai a, kum 1920 a thlen meuh chuan Sazupui 24 te kha vaibel chhe sawm teh meuh mai an lo ni ta der mai a. Heng sazupui tam chak ta lutuk chu Australia ram pumin an buai phah ta a. Australia hmun hrang hrangah an vak kual a, Victoria ram acre mak ta duaih hnih vel lai te chu an ei chhe der ta mai a ni. Tichuan an pun belh zel a, an vak kual zel a. Heng hun lai hian Australia ramah chuan hmun tin maiah sazupui luh theih lohna turin thir len te an hung ta pep pup mai a ni. Tichuan kum 1950 chho velah chuan an sorkar chuan damdawi chak tak hmangin heng sazupui inthlah pung chak lutuk te hi a control thei ta hram a ni. Parukna, Rochester Mirage, April ni 16 1971 khan Rochester hmun New York a mite chuan Ontario hmun chu mak tak maiin fiah tak mai hian an hmu thei tlat mai a. Rochester mite chuan he Canada hmuna mi daih lui te, an ram hnuai te leh an ram leilung te chu chiang tak mai hian an awmna hmun atang chuan a lang tlat mai a. An inhlat zawng lah KM 80 chuang daih a ni si a. Hetiang hian a hmuh theih ngai reng reng loh a ni. He an hmuh theihna hmun hi Rochester hmuna Guinness luiah niin a hmingah Rochester Mirage tiin an phuah a ni. Scientist te chuan hetianga thil hmuh theih ngai miah loh mak tak maia rawn lang thut thei ta hi Fata Morgana an ti a. Boruak danglam deuh taka inthlak thutah hetiang thil lang thei ngai loh hi a lan chang a awm a. Thlaler hmunah emaw tuipuiah te a lan chang a awm. Hetiang hi hmuh sual te pawh a awm fo thin reng a ni. Pangana, Christmas muanna. He thil thleng hi kum 1914 indopui pakhatna laia thleng a ni a. Chutia Germany leh United Kingdom te an indo mek lai chuan Christmas a rawn ni ta der mai a. Chutah chuan ram pahnih atanga sipai te chuan he Christmas lai hian remna an puang dun a, hemi ni hian hlim takin thian ang maiin German mi leh English mi te chu an inkawm ho a ni. He thil hi Pope Benedict sawmpangana in December ni sarih 1914 khan ni thei se tiin a duh dan a lo sawi a. Mahse German leh UK lam te chuan official takin he Christmas inremna hi an puang hauh lo a ni. Mahse an sipai te erawh chuan he Christmas hunah hian remna chu an puang lai lawk ve tawp mai a. An inkawm ho a, Christmas chu hlim taka hmangin Christmas hla te an sa ho va. Tichuan intihhlimna hun hmangin football te pawh an khel ho hial a ni awm e. Tichuan Christmas a zawh chuan an indo chhunzawm ve leh ta mai bawk a ni. Palina. Zawng rel kawng a thawk. Jack tia an koh zawng chi khat Chashma Baboon chu South Africa a an rel kawngah rail signal lo thlaktu atan an hmang mauh mai. He hna hi kum kua lai a thawk a ni. Jack hi a tirah chuan James White Railway thawkin amah tanpui tura a enkawl a ni a. James White hi engemaw vanga a ke tan ve ve ngai niin ramtui lei lo a ni a. Tichuan he zawng fing tak Jack tia a phuah tak chu a lei a. A tir lamah chuan a wheelchair te nawr kal turin a train a, tichuan a thiam chak hle mai a, a hnuah chuan train signal enkawl dan chu a zirtir ta a ni. Hetia zawngin rail signal enkawl a ni tih thawm an hriat chuan rang takin sawrkar hotute lam chuan an rawn en dik vat a, mahse an rin loh tak mai chuan he zawng hian dik leh fel fai em em mai chuan a hna chu tlin tak maiin a lo thawk reng mai an hmu a ni. Tichuan hetia tha taka a thawh theih tak si ah chuan Official takin hotute chuan Jack hi hnathawkah an chhawr ta a. A lar chho viau mai a, Jack-a hian a hnathawh hlawh te chu la vein ni khatah dollar pawisa 25 leh beer bottle chanve kar tin an hlawh tir ve a ni. A hnathawh chhung zawng zawng kum ka chhung khan Jack-a hian tihsual pakhat mah a nei lo an ti a ni. Pathumna, German khaw pakhat chhanchhuah dan maksak. General Count von Tilly pa rorum tak mai chuan kum 30 indona, Thirty Years War, hun lai khan German khaw pakhat Rothenburg ob der Tauber chu nasa taka nghaisak a tum a. Tichuan October ni 30, 1631 khan he khaw mipuite chuan heng Roman sipai singruk chuang zet te lakah chuan an tlawm a. Tichuan an sawi dan chuan an General Count von Tilly chu an tlawm tih entir nan an khaw wine litre thum leh point 25 zet chu an pe a ni. Tichuan he wine chu an han tem chhin a, a tui a ti viau ni tur a ni. Heti hian rawtna a siam ta a, He wine zawng zawng hi vawi khata in zo thei vek in awm chuan he khua hi ka chhuahsan ang a ti ta rup mai a. Chutah chuan an khaw hotupa, an Mayor George Nush chuan he mawhphurhna lian tak chu a kutah a dah ta a. Tichuan wine litre thum point pahnih panga zet a tam chu an in ta pap pap mai a, chawl miah lo chuan minute sawm chhungin a in zo thei ta mai a. An general chuan mak a ti nasa em em mai a, mahse pa rorum leh dik tak a nih avangin a lo tiam tawh si a, khua chu a chhuahsan ta a ni. Tichuan he khua hi mi pakhat wine in thei tak vangin chhan himin a awm ta a ni. Pahnihna, Hollinwell Incident, Kum 1980 July ni 13 Pathianni-ah chuan kum tina an neih thin Hollinwell Show chu Kirby in Ashfield, Nottinghamshire, England-ah pui tak maia neih leh a ni a. Hemi tumah hian Marching Band Competition siam a ni a, chutah chuan Marching Band 11 ah chuan Naupang zanga rual vel zet mai chu he intihsiaknaah hian an tel a ni. Thenkhatte phei chu KM 65 vela hla atanga rawn kal vang vang te an ni hlawm a. Chuvang chuan naupang thenkhat chu an hah a, tin intihsiakna tur a nih vang hian thenkhat chu an nervous ve hlawm hle a. Show hi zing dar kua tan tur a tih a ni. Tichuan dar sawm leh a chanve vel a thlen chuan marching band a tel naupang te chu chhan sawi tur awm miah lo hian nikhaw hre lo hian an tlu ta phawk phawk mai a. An inkai chhawng zel ni tur a ni. Heta thil thleng hmutu hian naupangte chu thil remkhawma tih tluk leh ang mai hian an tlu phawk phawk mai a ni tiin a sawi. Tichuan a hnu chuan naupangte chu an luak a, mit leh hrawkna te leh luhaiin an buai ta nuaih nuaih mai a. Hetianga naupang buai zat hi 300 vel lai an ni a, naupang chauh lo pawh puitling thenkhat leh nausen te thlengin heti hian buai an awm a ni. Mi 250 pakua zet chu damdawi in lo awm hnai ang ang pali ah lai an tlan luh pui hlawm a. He thil thleng hi Asheville District Council chuan engvang nge niang tiin a chhui nasa mai a. Heti laia an tui tlan dik loh vang te, food poisoning nge an bul hnaia field a rannung thahna tur an spray vang te niang tiin an chhui a. Mahse tun thleng hian he thil thleng mak tak mai hi chiang taka chhui chhuah a ni ta lo a ni. Pakhatna, Olympic ropui lo ber. Kum 1904 a Summer Olympic kha Olympic zingah chuan fuh lo leh ropui lo ber tia sawi a ni a. He Olympic hi Saint Louis, Missouri-a neih a ni a, Europe pawna Olympic neih hmasa ber a ni bawk a, ram pawh 12 chauh he Olympic-ah hian an tel thei nghe nghe a ni. He Olympic hi Olympic-ah chuan fair lo ber a ngaih a ni a, Chumi zinga langsar ber pakhat chu mipa marathon a ni. He marathon hi khawlum tak mai, degree 32 Celsius vela sat lai a neih a ni a, tin a kawng lah a ro rup mai a ni awm e. He khaw hrehawm tak avang hian marathon a tel 32 zingah chuan 18 lai chuan a tawp an thleng peih lo nghe nghe a ni. Chuta he marathon a pakhatna Frederick Lors lah chu motor a chuang pahin a lo pakhatna hmiah mai a ni. Frederick Lors hian marathon chu a tawp tlin loin a bansan a, tichuan car pakhat kawnga rawn tlan chu a lo phar ve mai a, stadium-a let leh a a kawr vel lak tum mai a ni. Chutah chuan car chu thui fe an phei hnuin stadium an thlen hma deuh chuan car chu a chhe hlauh mai a. Tichuan ke bawk chuan stadium lam chu a pan phei leh ta a. Mahse mipui lo au thawm ri vel an hriat chuan muang changin a tlan phei leh ta hnak hnak a. An finishing line chu a va thleng hmasa ber leh ta si a. Tichuan pakhatna puan a ni chhunzawm ta a ni. Olympic-a pakhatna ni ve siah chuan han inchhuanpui viau na chi chu a ni chiah lo a ni. Lawrkhawm i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, i lo like in i lo subscribe ve ngei dawn nia.